Ole chibai le vek ole Hranghlei Tumkawng Pasaltha Thawnthu ngai nom tak mai kan lo ki le ta bung ni na kan ngai thale ngalang ni alo tlang sang deuh ta mo ti chuan zachonga Pasaltha pakhat chuan lian vunga chu rip chunga tang chuan aron khai chuak lopa lalmuala chuan a hruai pheita a dim vak lo hian anor pheinok nok boka chuta mipui ri hul kara chuan lal zachonga chuan le hei thang lira Pasaltha te zinga ango ngol ber mai chu eng ang chi a mi huai sen le Pasaltha nge ani I han fia te rengang miang ti in lian vunga ma a chuan chem le pho hi aron the thla a chumi zo chuan kha khan inun I chan him zo le zo lo ilo enang miang a han ti khum le zat boka lian vunga chuan adin mun chu thi na nen a in nim reng ani ti a hai lovin chu hun chu a thi na hun atana khuaruat ani lo vek po in adam kho chua na tur atana hun tha ron in her chuak ani ang ti in beiseina tlem anei chu atinung ram rama chuta zachonga chuan a Pasaltha te zinga beikhir deuh tur om mi pathum phole feking chu lian vunga ma chon turin a han ti zui le ngal zata chu vele lian vunga chuan chung mi pathum te kuta thi mai chu tum lovin ril rufim tak chuan alo ma chon ve ta hloma ti chuan le an han in beita ale lian vunga chu an atruana tha in chemlek a zei em maya karlawa zachonga Pasaltha pakhat chu atuk thluder maya chuta pakhat chuan a fei chuan ron chhun tlang zok tumin adul zona chuan aron vita a pho chuan alo lak leu sak le in chupa ron pen pheilai chipa tak mai chuan alo sa sak le chor maya chupa chu thluak bohokin leya chuan a thluzui vele nok mai boka atopa pakhat chau abang to a chu nen chuan an han in vele thana lian vunga chuan rang zeta a pho a in veng chung hian a bo phei thuta chupa lo in veng a pho lek kang che chu a pho in a ven phak lo chin noilama chuan a chem chu a han vai vak maya chupa dul chu a thler hoka a ril chu a tlapor maya a dul chu a dom ngal vong mai boka chuta lian vunga chuan itlomem a han ti a chupa chuan min nun ram ro katlome alo ti khur dara chu vele zachonga chuan chutia a Pasaltha pathum po ina an ngam lowa a han ding chang a han mu chuan lian vunga chu tha tumin akianga fei chuan a han kho thut maya lian vunga chuan chu amit sir chuan alo mu man na in alo in veng kim seng man bik lova adul nema chuan tlema sir deuh laia hian aron thil tlang zok maya chu vele lian vunga chuan eng ang po chu ni sela zachonga chuan tha atum don tho ti hria in adula fei burvu mai chu a phoi zoka a phole chem chu in ro sak na ta na mangin mi puilam hoi chuan a chem chu vilik fuwa chung hian mi pui kara chuan atlan lut ta thut maya chu mi pui te chuan a chem chuan a vai fu ang ti hlavin kong an lo kian duak hloma chuti lai chuan zachonga po in silaya ka tumin alo tin wanga ma se mi pui kara atlan lu tlat awangin midang asai fu palang ti a hlavin a silai chu a met puak le ngam lova a Pasaltha te hne na chuan ngal ro khuwa hi atlan chu san tur ani lo ati fiak thaka Pasaltha rual chuan lian vunga chu an zui ta ngala lian vunga chuan mi pui chu atlan pel nu chuan a pho chuan tlan ati har sa ti in a pho chu a paya chem ero ala tangkai don awangin a hum ran thunga chak davin dai lampanin atlan ta sau maya a hliam atanga thisen ron luang chuak tuam chuan lian vunga tha chu pai hret ma se chuti ngota in man tir le mai chu atum lo burani a hliam chu thei ngilin dai lampan chuan atlan zela chuti lai chuan a hnung latak atang chuan silai aron puak le dur thina silai mu chu a beng bul loka te chuan aron thole fuwa thin boka ma se silai mu in aron fuwa atluk pui top ma chuan din tum lovin arang thei ang bera ngo chunga lu chu atum ber ani a chu wang chuan amazon chu ding takamelin chak thei ang berin atlan zel ringot mai ani
nakina chuan dai chu tlan thlengin an kholam hoi chuan kongpo omlova chuan a thei anga chakle zachonga Pasaltha te lak atanga ala thei ang bera tum chuan atlan tangat ngat mai ani a hnunga chuan zachonga Pasaltha te chuan ron zui ve bok ma se an ni chuan lau an nei lova ani thi le damkara tlan chia chu liam nei jok ma ni se an khan lo em a chu wang chuan an inkar po ala sot le ani lian vunga hi lalfa pa ma ni se ram wachal Pasaltha le mi bik tak ni in ram hnoi le ngopui chunga na hi chuan a aya che thiam le lau hi an kher lawang ti thei khopa ram hnuaia chet vel konga kher chuan mi chung chuang tak ani a chu wang chuan ram hnuaia a han tlan lu chia khan anun na ahum him to ani ti angai tu chuaka a tha amuang deuh suain adam kho chhuah na kong sial tura a beile dan tur chu angai tu pa ngal rawa nakin dawa chuan a chaw lutuk chu a han chol deta lui a nai mai lo awangin akianga mau pakhat chu a han fik moka a chunga tui chu a in khola chumi zo chuan thom a han ngai thale wanga ladeu taka ama ron chui tu te thom nak chu a re theya chuta vanlam a han thira an kholam pan chuan ngocha lampanin atlan zui le ngala thui tak atlan nu chuan lui pakhat a thlenga chu luya chuan a hliam chu a han sila adiar chuan atuam zui ngal boka chuta lui chu a han kan pheya lui kam le lama thingkung pakhat buk deuh maya chuan alona ta chuan ama ron tu te chu a thei anga tam lo phil turin a lo chang tarana zachonga Pasaltha te po khatia lian vungan ngo chung aluti an riat khan in sem darin a thenin khan thalai atanga le khal tumin ngo chu an tlan hela a then mi pathum chuan a hnu ron chuin pol dang le chuan an then kholama asahimna azong mayang ti hlawin mi sombor vel chuan chulam konga akal tur chu lo khal tumin an in sem dar boka nakina chuan chutia a hnu ron chui tu mi pathumin lui an ron thlen ta ka chuan an jinga pakhat chuan heila a hnu atharin ta hian a hliam asil ani ngei mai a hliam hi anar yeu dona a chau pui trep to ang a han ti sara pakhat chuan a thul hlum thleng rok kan mang chu a lo ti ve boka an tong chu lian vunga chuan a omna thingkung atang chuan a lo ngai thak kara a hnu an lo chui phei zel chu a lo chang rana reilo te an chol hnu chuan chung mi pathum te chuan lui chu an ron kan phei zom le ngalin an phim khur lo em hlom le ngala a chan chu lian vunga chu chol ngam lo le lo ma chon ngam lovin an kholam panin atlan ngat tura an ngaya chu chuan ati phim khur lo hlom le a ma se chu tak chu lian vunga du thu sam ni in an phim khur lo na tak chu atana che tinuam tu ani don ani chuta le chung mi pathum te chuan thlamuang le man mo lo taka nu chu an chui tran le lai chuan lian vunga lo omna thingkung hnoi chu an ron thleng ta a chu vele lian vunga chuan in ring pen po na lo chang ani awang chuan alon na thingkung atang chuan a zuang thla a chumi pa chuan pakhat chi pa chuan asa sak chor maya chu pa chu atlu zui ngala chuta ranglutukin achem alek ngala a thian te pani chu a han thai thler dun le hloi maya chuta an hliam an dom dun wang lai chuan lian vunga chuan min ron tu te chan chu in chan ang hi ani zelang ti le dim na tel mi alawa achema sa chu a rol do na a that le ta ve a chutia ol sam deuh maya mi pathum a handa thale mai thei chu mak ati in anni khan chet an laman mi alo kha anui aza deuh hial zoka ti chuan a hliam chu domin man mo lutuk lovin an kholam chu apan le chata ni lenga akal nu chuan tuma in an ron zui to ri lo ni in a hria a ti chuan a hliam awanga a chaw nen bi ruk na tur a zonga nakina chuan puk chete hi a mu a ta chuan zan ri a atuka an kholam pana kal le chu tumin ta chuan a han chol ha dam siaya chuti lai chuan an kho then om lama akal ringa chulama tlan khal te chuan an rin angin chulama chuan akal lo ani ti hria in
anu chuya zui tu te chu an ron ve le a lui an ron kana lui kam loka an thian te lo thi tlo reng an han mu chuan pakhat chuan e khai kan mi hi mi satli ani hau don lo mai mi pathum po liam tur chungin ala that thei ani a chu wang chuan kan phim khur angain kan ngai nep ngot chi ani don hau lo a han ti sapa ti chuan ama aya phim khur le zwalin anu chu an chui zui le ta a chutia lian vunga nu chuya an kal zel chu khuwa in aron thim nan don awangin mun rem deuh laia zan chu ri a atuka zui le mai chu an han rota ma se an zinga pakhat chuan keizong he kan mel ma pa hi liam nen chuan khoima akal thui thei topin ka ring lo han le hret ila khoya emo la lo te a alo tlak hlum mai ania karin ni ti in khuwa ala thim lo boka kal zel chu a han rota ma se midang te chuan khuwa athim thut to a an thian te pathum lai lo that thei khopa a rem thria ani chuan khothim chho tan chu rem changa la in an tan thang alo ni ve pal lo thei ti in chol phota kho enga phim khur zoka chui zui chu an rota ma se pakhat chuan keizong hetianga liam pui ne na tlan chia chu khoya ma khan a hlo om to in ka ring lo kan thian te po kha awan nei tha mai anni la ral be ngai lo mitlo lutuk vek anni bok nen ka chui zel dona min ron don nia ti in chol ve du lovin lian vunga chui zui zel chu atum tlata a thian te po chuan dan tum bik lovin ilo watonga ilo phuar hlom thei ani hlau chuan chang tumin min ron aw don nia ti in chulai hmuna chol phot chu an ti tlu a ti chuan zol sei chu ama in khothim tak ma a lian vunga man tumin a thian te chu akal santa a chutia zol sean lian vunga nu le thi sen thlau chu uluk taka a chui lai chuan khothim lek to noya a chaklam atang chuan lian vunga chuan kha zon nei iwa ang om ve ti in aron aw lo maya chu ve le zol sei chuan an thian te zinga khan thalama khal tu te khan an ron fiam ni tura ngain ni e in mu zo lo muturin karon ma ani hi ti in achanga lian vunga chuan ani chuan ron hoi chola a han ti le a zol se chuan a o hriat na a han hoi chho chu le lian vunga chuan thal hian alo tin wang maya chuta lian vunga vek chuan sapui hliam chui turin mi anglo an ron tir che ani mo ti le a thal siam chopa ron ka chu a han ruala zol se ngo nga chuan abur chot mai chu vele lian vunga chu ron chuk thla in zol se na tuar thori hroi chu alu tan sakin min ron hnai masa apiang chuan in lu in lo zelang a han ti sapa ti chuan a chuk thlak na nu belveng vung chu thupin a nu chu an kholam hoin langsar teu hian a han chua chuta a nu chu thupin puk lam pan chuan a chhole ta ngala puk kowa chuan zol se lu chu atunga puk chunga chuan amuha dam ta siai mai ani khuwa alovara ni aron chuak ti chuan lian vunga chuan puk chu chua san du ri lovin a hliam awanga a taksa a chau hret awang chuan a hnunga ron tu nuron chui tu te chu a tu zoka tanri atumta a chuta a nuron chui tu te chuan an ron pel hun ngakin an thom chu alo ngai chang rana nakin dewa chuan zol seya atha na lai bora mi som rol vel thom chu ria in pakhatin ekhai kan mi chui lai chuan keima ni zok min pel tran tlat mai phim khurle angai donani atiri chu a rephaka a om huna chuan phim khur na saru ralpui in machon trep ania alauti sapa nakin dewa chuan anu siam chop chu zuin an kholam panin akal zela ngain zachonga pasaltha te chuan lian vunga chu an zela chuti lai chuan lian vunga ero in an nunga an nu chui ve thung turin an thom are hun ngakin puka chuan alo ngai changkar thunga an thom are in an liam felta mo ti chuan lian vunga chuan ama chui tu te nu chu muang chang le phim khur takhian azui ve ta thunga pa mei lo fing om vel azui nu chuan lunghmuna hian zachonga pasaltha te chuan
lian vunga nu mulova an kal thui to zia chu soi hovin a nu an lo der ani ti chu an lo soi ho clear chuti lai chuan lian vunga chuan ka in tir reng chuan ka hliam hian min pot khor tol dona chu wangin ka hliam ka la chet pui thei lai hian an ni hi ka da that an ngai ani ati a chutia a nu lo in ti a nu zonga an in sem dar lai chu in amal mal chuan a ve kol ta tham hloma chuta le tlak lamakal mi pahnih chu a hmu ve le chuan nai set chota a thal chuan an ngonga ve ka sakin an lu chu alak sak dun nga la ti chuan ve kol zelin thingphen atang chuan pakhat ama nung chon zonga kun kat lai chu anak nema a han ka sak le thoi maya chu pa po chu a thal fang chuan a fu em awang chuan a leng uya thom nei lovin a thi zui ve le nga la midang paruk lai an lani awang chuan lian vunga chuan a hliam nen chuan ama chon hu phur deuh bok nen mi pathum a that heu to boka thom dim takin tlak lam chu panin a big bo san le taria chuta zachonga pasal thate chu nu an mu lo an han in zota an in ko vela ma se an zinga pathum chu an ron lang vele tatlat lo chu wang chuan an ho tu ber wal upa nei ki ma chuan e khai kan thian te hian min re san le diak to mai tira u I han ngai vente ang u ati a ti chuan an thian pathum te chu an han zonga nakina chuan lubungin an lo let reng mai ani ti an han mu chuan an mi zon pa chuan an ma ni apel le to zok ani ti chu an hre thiam ta thuaya chu wang chuan tu ma kal rang to lo le a hu hova chui tur chuan a han cha nga la midang te po chuan chu tianga atla fal deuh apiangin an nun an lo zel awang chuan tlat fal chu an tan a him lo ti le an mi chui pa hian a en thareng zok emoni le an tiril rum to zoka an hlau ru riau to bokani ti chuan le tla khoya lian vunga nu petla deuh sun an han mu chuan iwa han chak don lo ruwa em ka ton fu hun che chu ilu ka la hun ani ang ti in an wal upa nei ki ma chu a in ro sakuk maya chu ti lai chuan lian vunga ero chuan latak a lo thleng to in thingkung atanga ama chui tu te chetla chu a lo thlira an ma ni pel turin thingkung buk deuh maya hian a lo lon fel le der to a ama chui tu te hian chunglam nilovin nuai lama chau an zon awangin lian vunga chuan thingkung chu atan a him ani ti a hria a thingkung atanga ral rel chu a fin thlak zokin a reboka nakina chuan nei ki male a hote panga chuan a omna thingkung hnuai chu an ron thlenga nu chu la deuh thlenga a siam awang chuan a lon na thingkung lam reng chu ngai tu alovin nu chui bok chuan an tlang ta zela chu lian vunga chuan a omna thingkung atang chuan a lo thlir renga an liam fel ta mo ti chuan a lon na thingkung atang chuan chokin lian vunga chuan ama chui tu te chu an hnung lama bok chuan a zui le ta a khuwa a lo tlai lam deuh to ti chuan ral khat lavak lova mausat ri chu a hria a han ngai thlak chian chuan buk sual ri le thing tu afom ri ni in a hria a chuta ngai ngam takin zan han mu sela min ron thron ang chi khan an mutui lai ka thong ve ang ati sapa khuwa athima arsi alo lan tika chuan lian vunga chuan zachonga pasal thate lam chu apan nai hreta an ma ni mupa ka chuan cholin chuta tang chuan an khosak dan chu a thlir wang loma zan alo rei dewa mut alo hun chuan nei ki ma chuan anaute chu muturin a han ti a an muta diala chung ho an mut atanga rei khat tak an mu hil kim to ang ti chuan lian vunga chu an omna mun atang chuan tho chuakin a mel ma te ria buk lam chu thom dim zet hian apan thama chu ti lai chuan a hliam chu aron na to viawin atur thip vot reng maya atur nat deuh chang phei chuan a then le sok thina chu wang chuan a hliam chuan a po mut ma a mel ma te chu tha chimi vek an ngai ti chu a ngai to thiam veka buk kot a thleng phaya meipo amit thap to boka buk chunga chuan lutin nei ki makianga silai in tung chu a han la
abula fungki po chu thom dim tak hian a han ban de boka chuta asilai le fungki alak nu chuan bukongka atang chuan zachonga pasaltha tui taka mulai chu athal chuan a han tin zona a han ka bur zot loma anwal upa nei kima ero aka ve man ma in aron har hlau mai a in sa seng taria chuta nei kima chuan anau te thin nu na thalfang lo bur ngur mai le an lo thi zoi reng mai a han mu chuan keima chau hi ngati nge mo min zu ale ti in atha ve lo chan chu a hre thiam lo le a ma se aron har hlau awang khan lian vunga liam na to nen a che chiat mai lawin a in sa seng san hlau alo ni a har lawin lo lamu hil ve se zong aka plum tel ve nge yang ti chuan nei ki ma chu amut mun atang chuan a han tho chuaka chuti lai chuan pona mei pui an che chu ron al chuak lapin mei eng bul mai atang chuan lian vunga chuan zachonga pasaltha te u tho in haye alo ti ve lo lova chu ve le nei ki ma chuan asilai a han chu dona alo om to reng lova chuta nang phiang sen khan ka silai ilo la mo ti le achem ne na ron tlan chua lian vunga chu ron bei mai a han tuma lian vunga chuan nei ki ma chu ama silai ngei mai chuan uluk tak hian alo tin wanga chuta aron nai phei le to ti chuan kha le i chan pual hi han tlak fel ta che ti le silai chu han me pu arwal ngal thuai maya nei ki ma chal chu a ko phot maya leya chuan satlo po thuk lovin atlu zoi thlor maya chuta lian vunga bok chuan sapui hliam chui hi atimi le rem hrefal tan lo chuan ti mai chi ani lo sin a han ti sapa chumi nu a chuan an ei tur phun ang te chu a han dap khoma apum ruak le ril tram lu tuk to chu no puarin mel maruang bula chuan a chet le dan tur ngai to in mei eng chu a en tloka zachonga lal in lama ve thung chuan zachonga chuan lian vunga zuya atir a pasal thate lo let hun chu ngak lel tak hian an lo ngai chang ru renga a chan po chuti taka salngo ngol le huai sen ami le sa chuti zat kara tu ma in an dan be thei lova a khuwa atanga tlan chuak ta chu an ron man let huna achunga athin rim na ri khlak lan mol chu a ngak lela ma se khuwa athima zan alo rei tak zela po lian vunga ron man let chu soilo ama zuya ron man let le tura atir a pasal thate ron kir le mel reng chu a mu lo awangin thil om dan chuan angai ati thachi alova angai thalo ngai to na wak vel chung chuan chuat dunga chuan a veiton sek mayani chutia mutmu po to theilova ngai to ana wak vel ruaya chuat dunga ate lai chuan zan lai ar khwan ma deuh hian lal in kota chuan tlangwal rual ron thom trak ri hi a hreta a chu vele lian vunga chu an ron man ta emoti in khoi nge kan sal che son katlan chuake ti vel tu chu zal roi khopin kalo in fiam pui te ang ti in pon lama chuan phur fe hian a chuak phaya pon awathen chuan amitir zinga mi som ni rol te chu mei cher nen lal in kota chuan an loading fara an nena chuan kha mi som nga lai katir liam chewani lom ni khoya nge midang te kha an om khoya nge kan sal son chepa chu a han ti chur maya an zinga wal upa kholian chuan lalpa keini hi chu khan pui zo in a le khal zong in kan tlana ma se ariwa engma kan riat lo awangin kan ron beidong ho der mai ti in achanga lalpa chuan ani chuan kongtrum ron kai chuak zo lovin a hliam khan a keu ani don chu anak nema feinu ma khan thui zong akal tir hau lawang a nu zui tu ten a ruang an ron zon ho ngei don chu ti khan pona khan mei pui chepin in thian te ron hlotling ilo ngak ang ukhai a han ti a chuta nungdamin ron in man let hlau se kawan ti ve khatiang mingo ngol ngai sak luka chak le nuam ti ka nein ka ring hau lo a han ti le chara lal in kot zola mei pui che enga chuan lalpa chuan atlangwal ho chu an han thang dan le engtianga in sem dara chui zui hlom nge an ni te chu a han zot hloma
val upa kholian avek chuan an ni rual khat chuan kong ru pa ngaya alu thak na ngopuin triau apan na khan pui chua aron po tur an lo tlan khal thu le chulai hmuna an lo chan be don thu te tluang taka ron tlan ni sela ngopui lian lo tak chunga rei han thang na tur a om lo wangin an thian dang ten an phakin an ron man le dai to zoka an rin thu le chumi wanga ngai thataka ron hole tamai chu an ni thu a han soya ma se chuti lai kara rin lo tak maya midang tu ma in kho chung an lo la thleng mi si lo te chu mak ati thu te an ron hlotlin ho nge arin thu te chuan a han changa lalpa chuan ani hliam tur pakhat lek zong an phak rangin an ron man ho nge arin thu le eng emothila ango ngol tan kho vel an boi puya talanga hun an ron he deu ani arin thu te po chu a soi ve boka chutianga an ti a ngai dan sang an soi ho lai chuan tlangwal pahni mei cher chi ten lalmol lam an ron pan hlok chu ral khat atanga lalin alo mu chuan ati lai chu angoi mak mai lian vonga tu te jinga mi nge an ni ringin bei sei sang tak hian alo thlir wa midang te po chuan chu an han mu chuan chanchin thar riat chakin ngak lel ti riat tak hian an lo thlir zom ve ngal boka nakin dawa chuan chung tlangwal pahni te chuan lal in kot chu an ron thleng zom ve ngal maya cholpo an chol ha dam ma chuan lal chuan enge in chanchin kan sal son chepa chu anungin nge in ron mana athi in ron zon ho alo ti thuaya pakhat jok non thanga chuan lalpa apoi kan ti khop mai kan tum angle beisei angin thil akal tlat lo maya chu wang chuan ke ni hi a han ti chawa lalpa chuan engtin a enge in tuma in beisei chu ni a alo ti khura non thanga chuan lalpa kan sal kha misatlia nilovin milau omle zuam sual ol tak alo ni ti in achanga lalpa chuan khatiang salliam tur kha in lawamo engtin nge alo ti cheu a han ti le khura non thanga chuan a nu chui tu bik kan nu chui thiam rual mi som zet kha kan wal upa nei kim hovin alo that vekasin a then chu an lu ala a then ero ala lo chu ke ni tlak lama tlang khal tu te khan kan beidon nu a ngo a kan lu chawin kan mu ani chu wang chuan wal upa ten kan thian te ruang hlom masaka khuwa in thlen an rota chumi tur chuan kan ron zual ko ani ti in a chang le a chu thu a han riat chuan lel za chonga chu a thin arimin chutia asal tlan chuak akara hliam tuar le ngalin chutianga ami le sa a Pasaltha som lai mai alo tha sak chu a thin arim em maya a thin rim lutuk chu a han hui le pop thina chuta saltlan chuak ral thuam tha po nei lo akara hliam tuar le ngal engtin nge anin tha tir thei mai le ti in a chek tlak maya chumi zo chuan ti ro le tlangwal le pa ruang zon thei tur ang zong kha han in khor chuak ula tin kadai ngul le ral ra tho kha an vain an ral thuam pham kim nen ron thok chuak bok ro se he saltlan chuak hian a in chan him na mun tura lu sei lal dangte khuwa a thlen thlak chu soilo triau akan thlak ma nge in kan man turani a han ti zom le zata ti chuan tlangwal ho chuan lal thu ang chuan zolbu kariak tlangwal zong kai thovin zolbu riak velo pa ho zinga lavalai deuh te nen chuan a pachuak tak mevin an khot langwal lian vunga kuta thi te ruang zon tur chuan kot chua chu an pan khom ta sapa